Until the end, atop thlengin Ziaktu, Rosy Lalhriatpuii, Part 1. Ui sang, rin mana chanchin kha kalau she ve chia amak ti message ka don chu nia tiru ti chawin ka va reply a sui tur shemiao hek lo le min sok top hi ni mai ka run she chuang hal che lum I sha tirin engtin ngei a thong ve thau che em a run ti te chunga thong ve buke ti chau chuan ka va reply le a tuna ta khi chuan lerin mana chanchin han shat le emo han shat bel chu kamamo hlul lawalum lelram hluni la chuan enti mana ka thalak upload alo comment kha ti pa in thalak pakhat hi min ron thon ta deu phur fashion lo chuan ka hong ve le thawa a thalak ron thon chu Instagram a post nu a ron screenshot chhon hi nia efi e birthday ya kan chan ho paru ka thla kan lak na ani min ron thon chan ber chu rin manan ti hian alo komena a kapan ching bek ka mu ti in a dota chuan keima min ron men son zui buk chu thil ka mu cha chuan ka du emo du lawe mo kha muna khan ka kirle ta vong ni mai in ka ria lelram hluni bok chuan enge panching bek ti a kau chan chi hin renga a ron ti le trala Mizo belvak ka hlau em wangin ha are to lu to ka she to lo ti in ka chang liam ve takna a ka thlak chuan ala she chiang kil hle thung ka panching bek min ti chin te an chan ho zu he lu to ka wanga lb squad neru ti a ka pa sakte he longai tharu ti a hlamin ron thon thin zong te a birthday ya a rocket to the moon hla jinkung twana kan ngai thlak zong te kha kama a big screen na en ang mai hian ron lang choi ni mai in ka ria ka ngai ani ka ngai thlo ta ni middle school kan kal lai atangin kanin sia a kho khat kan ni zms sa kan kal ve thin kan school a chuan ke chu kg atangin in son mia lowin kalakal charchara ani ero chu school son pe deu chi ang kha ani awangin shat po kalo she ngai lem lova polsari kan ni kum hian ka classmate me chi ho khan class 8 chu rin mana pon local li atum ti vel kha an suina sa thina tunge ani ka shan miao lo wangin ka lo ngai sak ngai em lo pol riat kan ni chuan school tran hun pa ngaya ka tran lawa a chan po ka thian te zong deu tho kha class 8 bo kanin class 9 na an thut deu vek wangani kar khadon nu a phur lo dewin class 2 ka trana chuta chuan rin mana chu anung bertlara lom ke manian nin hlei fashion hian steel rulerin do kan hi an lo vutlir vaka an zai dun vak buka ka voi khan muna a sopa so animo rin mana local le don an ti ve zia chu ka tiril runwa nuwa a mel chu ka mu phone nu angtlat hian ka shibuka anuwa ka she chhuaka dbs sa akal lain ka school kal le a local lam hi kanin tuk thin ma se ama rin wana ani ti ka shangai lo asang boxia anui vur china a at mel ka ti theilu tuk abula ngei po kanin nel deu nu in dbs cycle chin tiru ka mu chin chi imol mel ka ti theilu tuk inui vur zel sia ka ti nge ya chuta chuan ama ani thu min shila ke chu min lo sha chiang ngang mai buk I thin chian mel ka ti theilu tuk che min han ti le chu kalum veu chuang lo nangin kanui ve top a sui dik ve tho bok sia chuta chang chuan na salu tuk main kanin kom ngei hloma tiffin te hi kan e ho vek zel an chan ho hi hlei over ang chi kha an ni topa mei chiang bo hian min en hlom hlol lo kan underwear te en thla kan tum thul tv a wwe kan en war chin lai kha ani boka Randy Ortona RKO jumping cutter style nge mai te khan min sop nok zel min dim baksak lo hlom thero pui mei chiang khan min en hlul lawa ke ni pon mi pa angin kan en bek chuang lo class 9 kan ni chuan rin mona chu kum tira school danga kal da ya ma se kum chan ve no a kan school a thau chuan ron in son le nu a hemi aron in son le nu hian ni en ka ria kan panin kara feelings aron chho vel chan na kha ma se engma kan sui chuang lova chanangin kanom vek tho kanin kom ho diala enge mo feelings kha chu ve deu tho ma se engwak ma thling lo tun nu ka ngai to le thian
khati la ya kanom dan kha chu kan la nau pang ve bok sia ngai zong kan la ne ngai lo ve bok nen kanom dan kha kan she thiam lo ni berin ka ria achang chuan min han fiam zuk hi anei ve le khut thina hey an chan ho class atanga an tlan bo do na flying kiss lo ti zuk ang te hi aching thin chu tiang mai chu tlai khat po zir top ni tlai hi ni zir top tlai hi chuan school pum pui class kal lovin in ti hlimna playtime ang kha kan nei thina chumi playtime kan nei thin hun anga tho chuan an chan ho kha tlan bowan tuma a chan te na be kha tuk vera an lo the chwa saka ani la kan bula rock paper scissors lo ti tuilu tu kha sartluangan aman pha taringota keini la chuan kan lo nui cha he tiang vel mai hian kan oma kan nun kha hawin lungkham kha kan nei hlul lo ma se class 9 kan han pass chuak ve ta kha kan ler ve chana rin mwana nen po phone a kanin be ve ta zeu keypad phone lar lai vel khania anu te phone ka mang ru thin in ngai zong ti do ni la ngai zong cha si lo khan kan ve rana kanin bem ngam lo ve bok sia kanom dan kha lai top class 10 kan ni chuan hostel a ka ta daya ani la school da nga kal le dai bok school nga ya lu hi a thei ve hlul lo ani ber ti khan kanin be pop to lo top ama chungchang engma ka she to lo te rol thoven lai ani ve bok nen karil ruwa po khan alang shan chuang lo hostel a kan oma ka chanten ngai zo ngan han nei sup kha ka nei ve cha ka kan class ami rat luangan min lo bem lai tak kha ani ve bok nen avoi khanan bialpa ti thei tu rang tak chu ka nei ve ngei ta a ma se a fa lo dun chu soilo biak po hi kanin bengai manglo le khazir lain le kha kanin thon ve zeu thina ni mai voi kha chu class 10 board kan examin lerin wana nen chuan kanin pu ve le ti hlul kan exam center kha loin ang chu ni in ka exam zo ka chanti omna lam ka pan lain step ka chho tur hi min lo ka wa ka loading ve maya iwa chelo to ve mi ron tia min nui deu suk boka khati lai khan engtin nge ka chan tak po ka she to cha lawa ma se ka lo uk sak vak lo ti chu ka la sha a chan chu bialpa kha ka nei ve bok nen biak po kanin berei lo ka chho san dai class 10 kan han pass ve tak nu khan kho khat ni lo na chu ka bialpa rat luang anen kanin chena keiman ka chen chu engtin nge ka bialpa nen kanin chen ti kha rin wana na lo shat ka she lo min lo bia a phone ka nei ve tu a chu ti lai chuan ti chuan ama nen chuan kanin beli a kanin biak dan po ama ang te thlot kha chu ani to bik lo mei chia le me pa in biak ang tak hian kanin be ve tu a min bem ngam ve to ngei bok ka chang ve a kan ni ta nge ama wang hian mi pa pakhat min lo be tang tu po ka nol ve thak ani ma se in ngai zong ve e ti lo chuan kanin hungai lowa kanin be khat em bok kan khan kan hi ni ber mai mi pa biak ma sakhi ka thiam lawa ani in la pa chi kha ni ve bok nen in biak lawa kan tlak top zel ma se mak deuh mai in plan lok po chuang mia lo khan hayar chu Saint Thomas a kan lut ve a anin art sala a ke in commerce boys hostel a oma ke girls hostel a in ngai zong chu kan ni ve tak mewa kanin to ve zeu changpon kanin be ngai lo be ma sa tu zo ka chan kha kan tum lo ve ni ber kan han at dun zia chu kan school hostel a khan seniority kha sia boys hostel a mai po ni lo girls hostel a ngei po vek chu rin mwana ma ni to ka in te pa ve kha chuan atwar theilawa an chan ho chu an chua ka kan na girls hostel thanglok private hostel a anun in sona ama hi an una wa anau pang bera chung ko ko sa thei over ti a soi turan ni lo nangin an har salawa a ute na nei le mani in chom thei deuh ve kan ni tu wang hian ani hi chu an duat run veka adu du an ti sak ve hi ni mai khatianga duat ron ni na kha chu discipline chalu tung noi school anga lu kha chu ata na har sanga nga nyang atwar thei le to lova an chan ho bok chuan an thu in an ho taringot school an bang ta ni chu a ho ti po kha ka lo shelok lo a nu da ya ka sha an chua nu in an class ami ka chanu in min shela classa an chut na chin an de sa hian ka ming lian sang pui ti hi alo ziak ve nge
khatia an ho nu karthum vel nu anyang kan class ami rin mana ti omna private hostel om ve thin kan khwa tho Robin na hi rin manan kan hostel number min biak theina tur hi alo dil tira Robin a chu kalo shil ve mai buk rin mana chuan kan hostel phone landline a ngei chuan voi ni alo kul ve ka zaklu to khi soi tur po ka shelo phone omna kha kan warden ti in ani box si bangban deuh hian a in ping ringot si a chonga shat vek boka chongbo ka chong thangam lo a voi ni na a aron ko le phei chuan ka thian nu te ka biak tir top ka zak thei em ringot mai ani khalai vel khan hemi nu lok hian a thian pa science stream ami hi gift alo le tira lian sangi lo le sakla lo peru a lo ti ve nge yanyang a thian pa chuan chi silver chimbuk lem chuang ber kher hi alo le ya a thian nu kan hostel om ve science la ve tho ne na chuan alo thona min surprise ve chiang lo tuk top ma se chu ta chang chuan ka thian ten chimbuk ti vekin min chai pha a nu fe a ama rin mana ne na inge khami kher kha ilei tira katia ka hawa ama la chuan anali ti khalo le sak top la katia inge le ka she to hleinim ati sam et puksia kanui ve ringot khati lai khan kanom sang buk nen in be theilo tanana na chu kanin that chen le ta ringota bial nu te kha aneyan ti thom te ka sia a natpo kana chuang lo ti khan kanin chen ta ringota ti chuan class 12 kan exam ma December a Christmas mang tora ka hola hian in ngai zong to hau se lo khan baina kan tung chhota ni Christmas zai khom lai vel hi nia ka chanu mercy nen zai khom kan tum ve nge ya chuta kong kan kal lai tak hian mei che pakhat tu nge ani ti po ka shat lo hian phone a min lo pia a rin mana nen ganin ngai zon le zon lo hi min lo zo ringota mak ka terap kan ni lo ka ti chuan ani chuan lo ti bai to su lo be to su ang che min ron ti ta khul mai ani chu ka thin rim lu tuk top ka zak buk si kanin tha chen nu a voi khatma kanin biak le ka she buk si lo ba ka ti bai chu soi lo kan ni ve lai po khan rin mana hi ka be ma sangai lo shim shim ka be ma sangai lo kha ama po hian ka za po ya ngai zok thin anuwa min lo be tu kha lom tlangi ani ti ka sha a lom tlangi te chan hau chu an school lu na po rap thak ti thanin an thang vek mi in swal pu yan sha ro pui le ngal an han za thei lo zia chu keima khan rin mana ne na anin ngai zong lai ka vati boya ka va be china min lo chua an chan hau chuan min lo horingot ani chu lalrin mana wang chuan kan boi kwal noi hi ni mai ka thin rim lu tu khan ama rin mana po chu ka va bia a ka va hau rep idam chungin min lo be to ngai su te ka vati ka hongoi ngoi khati lai khan rin mana po lom tlangi te chunga chuan a thin rim ve tho poya ti thu te run suya min lo be deuh chen buk chan po ka chang pe lo ka hu hlur hi ni mai kan boi vak nu po chuan rin mana zo kina khat to khian min lo la berenga ka chang ngai lo chumi kan boi vak nu lok Christmas le kum tharin kara chuan zan khat chu lom tlangi te chan hau tho chuan min lo beli phone callin rin mana pu an bula chuan om ve chiang takina rui hle ti ka shebuk mercy ka soma kanin bul veti office ko ta phone le lama lom tlangi te chan hau le lerin wana te chu kan va bia a ZM sa khan mercy ti ho nen hian kan lut ho veka rin mana ne na kan chung chang zong zong hi a she ve vek kanin hau ta nok noka chung kam thalo pui pui khan lom tlangi te chan hau chuan min ron an khum hlom ka thin rim lu tuk kha ka khur vek thei ka biang ma sak lo chu ama lerin mana kha zo ro ka vati bor bor lerin mana roi lu tuk chuan enge soipo ka she thei lo ka ngei zia chu voi khatma min lo be to su se ama khan lo shil ro ka ti khur zui hlak hlak chutia kan tong nok nok lai chuan lom tlangi mei chena sanu chuan rin mana hne na i du thlang ro ke nge lian sangi ti ina zot ta khul rin mana chan na sha chak chuan mercy nen bu kan ngoi chiang hle ti chuan le rin mana me la chuan lom tlangi chu a thlang ani chu oi ka thin rim rap thak zia chu lom tlangi kha ka vathik em wang po ani lo khatianga an chan hau le mercy sha ta min thlang lo kha ka zaklu tuk top
ka thin rim lutuk kha kan na vek thei Mercy po a thin rim lutuk voi khatma be to su min ti hial heta chang hian rin ma na chu kan hop mia ka huan na kha a han so sang khopa a number ka delete FB a ka unfriend mia boka a chanchin engma kha shat ka tum to lova theingil ka tum mia huat deuh theingil chu ka har sat vak lo anyang ka theingil reng buk pathian zara class 12 kan han pass ve kha college kan kal do na Mercy nen tho shilonga kal kan tuma chuti raya shilonga kan chuk tur atuk aizol kan pan tur ni zana tak hian lerin manan zandar som pani vela min lo ko la ni chu mo la chu phone ko la kan har zuka ka han la chu ama le ka lo nia ama ani ti ka shacha chu ka dali mak ka thin rim zia chu min lo kol ngam ringot pu khan ka thin kha atirim em ringot mai ani college kan kala ama lam shim ka ngai tu to lo ma se dar som pani do na min lo bia ka tuma chang khan ama hian min lo biak po hi chu atum na satop mana ka la ka in la pa ve tak min biak ma sakshi em kha a in thlak lok ani mai min lo biak hi atum top FB chang ten ka pe hel chara a message te chu ka mu lo der mia zel ma se lelrin mana mak ve em na chu athil ti hi a be dun san du lo eng tiang pon chong kam na in be chadu lo mai ila atum to chu atop du lo reng ka tina sa china nya college ka kal chuang zong chu min biak tum hian a boy ka ti mai 4th semester kan ni live la chang phe ka chuan na salu tuk tak mai hian min lo biak hi atum chuti lai chuan Bangalore oma a ute bula college kal zum ve ka number hi min dil ngoi khati lai vel khan IG kan khoi ve to a IG chang ten FB a chang ten a ron ti tluk zel ma se ka pe du lo ka thin rim kha la re lawa ka la ngei lu tuk buk nen khan ma se ani chu na sa em hian anin om ka ti mai ka chan te chen chon ron bia tu emo ber ka chan te zinga mi in ka number chu a lo pe ta nge min lo bengur chungkam na taka ka ti chang te pu atam zonga min lo be to su ti deuh shok chang te ka nei ma se enga tan ma ngai lo atuma chul pha lo atlom ngoi ama kha a in thiam lo buk si ngai dam min dil na satopa ka atlai ani kha khati lai te chu atia a in sir ja ti asoi khatia be dong du lo min be tangar ngar chu mut fu changa biak than ve chang te lo om ve a ti khan kanin be chau chu ni le mai ma se aru ngotin ka bia ka chan ti ho Mercy te a fakite midang ho kan chan chin shi ho shim khan kanin bele ti an sha thi ka hlaw ngoi ani top aming po alem ngotin ka save box ti ten K-pop ti ten ka save chin in sha se chu a thin rim lo vek chuan anuya za ve ngotang ti khan kanin be chawle ta a rin mana mak ve deuh na chu engtia ka ti po hian min do thei em ani top mai phone call ka reject sakla atam ma se abe dong du lo reng last semester kan ni kum phei chuan kan in beregu to lutuk zan tlai war top topa phone call la kan in biak te hi atam phone call ka da te hi a ui ngoi zel min be tlai war thak the ni chu a han rap thak zia chu min ngai ngoi kha ni top ka mu de chuak ka ti chang pun angai lo a ti tlat zelanga ka thin cheve sia ka nin changa ka block chang la atam ml la chang ten min lo be le chin min lo unblock te hi ati ngoi zel ma se rin wana that ve deuh na chu le khazir thei lo khup hian min ti boy ngai lo ka exam lai ani chuan min be boy du lo top a in thiar fe hlim top zel chuan exam kan zawa regu ve deuh hlek khan kanin beli a zana te tlai war thak in kanin be chin khatiang na kha chu karil ru po anem ve tial la kan soi du zong le lom zong te hi a in anglu tuk bok nin ngei ka tum ngial pon ka theilo ani ber mai kan ti na sa thei to pa chan in ko ngei lu tuk ang mai hian kan ti chin social media vela chongkam chalo sling word mi pa hawin an man war deuh chin pe chi hauta na sha thiam har deuh te hi min shil na sa thei lu tuk engkim kha kan soi du na ni mai porn star ho ming ka sha te hi ama changa ka sha vek
hip hop music te hi ama min ko mu vek ania rik flare drip te la shim hi min ji comment na sa theilu tuka ka ngai nat pha vek keima wangin 2002 anime ri hlati kha nalati vmma these days Jess Glynn sakte kha khatianga ngai zon bo le in ngai zong chiang lo khan kumnga nuwa in neng o min han ti anga anu loka a kumnga chu re don e mai ka theilawang kumthuma putoi mayang a ron ti le thin plain hoi thausak delaila le anabel hi moi kan ti don to boka delaila ti ming hi moi te zwala nakina kan fanu minga phuang o a ti thin kan nui top zel games kan khel ho thina ml mai ba ka PUBG kan khelte hian kill tur te min han kyan vel thap thina hote ti a min han kher vel te kha nuam ka ti ve thei top chuan ti khan college kan kal chung khan ni pui du ri chuang lovin na sadewin kanin bia a midangin ngai zong dek tak ti ai po khan kanin be na sa zo kang min bem renga ma si ka o du ngai lo a chan chu ka thian te laka khan ka lang tlom don lu tu kha ka ngai to ve ri a ka in thup ve ram ma se semester to blam kha chu min ron kol ve na sa thin sia zep thei po ni to lo an she ta nge mercy chuan imak min te ta rengut ka ngai ang em chuan min haulawa ma se ka zak ve lu tuk tho engtin nge khatyang khopa min ti za tu nuwa ka byak chan le thei le ti in ka in ngai to ve na sa thin ka lo du ve hle ni a ka in pom top final semester kan exam zawa kan ho to dona anni kha an exam zo ma sa a Bangalore changa ron ho don hian aizola ka lo nga kang che I ho ni tur lo soiro a ron tia ma se ka du lawa ka zaklat khatyanga han ho dun vel kha dot ka shela ti ngai na kha shebik lawa min ho san te ringot keini kan han ho don tak ta ka khachuan kan ho don mani in ka han shel ve thlapa zoom in lo cha zui mercy in abel pa hon sak ve don thawa wang khan ka han le sak ve a zu mai ba ka chuan thil dang hon ve nge kha ka du a Adidas shorts ka le sak ve nge in ngai zong ang cha khan kan oma ma se in ngai zong ti ming pu chuan kan ni chuang lo kan ho don zan chuan thlenchin min lo shil zel ro o ati kha ka lo the ngila thoveng fashion in mercy dar ka ngenga ka mu der kan chuan na sumo in bungra lo phur ret lu tu kha a ke lo kang tre pa a lo ko hlwa ni chu kan lo chola chu po chu engma shelovin ka lo lamu thlu dera chumi kan chul lai chuan rin mwana na lo ko la mercy phone a ke ka lo lamu thlu mercy in sang an be du che ti pa in ka mu thlu chu min kai thawa ka han bia chu ama alo nia enga tingi message sin thei si lo phone call la thei book si lo ka ngai to lu tuk che lum ti in min lo hawa ma se tongkam vinin min hau chuang lo min vin ngam lo ka in thiam lo ve deu bok nin kan motor ke dan te chu ka han shela min ngai to ba ni mai kol thei nom to la a ron ti le chuan o ka ti ve maya phone kan da don chuan I phone khe en ro message kha a ron ti rama ka o ve le mai kan da a ka phone kan en chu hla hi lo ngai tharu a ron tia Andy grammar sak I choose you ti nightcore version kher hi min lo thona ama in chu la chu ka shangai lo ka han ngai thla chu nal ka ti lu tuk a hla thu kha min lo thon chan kha ani ve a shing no na hian thil tam taka dui thlang thei lo I pian na mun te engtia sangin nge I than duwa te I ni na I chen na environment te I thlang thei lo ni mai thei ma se dam chunga inun pan pui tu re ro I thlang thei chu wang chuan nang hi ka thlang che ti vel kha nia zin ho kalkong laklowa chuan ka ngai thanon deuh tuk tluk chuan Westlife ho hla Betterman hi voice audio a hian a lo recota chu te chu min lo thon pa thin buk adang lam to ti hi hlamangin min ron shil sha tir hi atum sek ni main ka ria in kan thleng kha ka thil hon kha a lo lamin pek kha ka ngam don lo ti ka hre chianga mercy thau ka pek tir rin mana na mu chuan min lo bia a alom ve top ke chu ka zak to pa ma se zaklo ang tok chuan ka lo bia kan hon hu po chuan officialin kan lani chuang lawa
kan ina lo lian hi achak thei sia kan ni tak tak ma chu alo le ngam bik si lo lai deuh khan kanom le ri chu mi hnu lok chuan ka birthday alo thlenga mei ni ru ka lian puyang che atia hetiang chwa vel hi ka ti ngai lo lutuk wang hian keima chuan ka ngam le don lo ti a hria a I chan som ro atia mercy chu ka som an motorin khita lunglei ro ta min len puya kong sira chulna hmuna kan han thu vel mai maya an chan ho an spot na vel thina niang thingpui dora te min chul pui ve nge eng de wal kha thleng lo tak takin fo tak ngel pu kanin fop lo thil kan eya kan ho le top kan ho chuan kanin thleng pu ka in drop tir ngam lowa mercy te in pe nga ka chuka mercy in ka momento min kol sak kalampa a chuta mercy te in atanga ka chhole lam chu a motor khal nen chuan kanin tok le min ron bye bye sup nge ya kanui ve vur vur ma se in ka thlen hnu lokin zana lo leng ro kan ina a ron ti pe ka ni chu a han mak em zia chu an ina kal chu soilo zan chhuwa ka ngam lo shim shima ka han hnial kha a thin rima an local tur thu po soilo chuan kan ina a chan pa ni nan local ta ni chu ka zak lu tuk top ina hadam tokin anu mal chunga ka lo mut der lai chuan kong kan lo ke ka lian sangi omem ti pa in an ron lut hlol din po ka ding chuang man lo kha I thil tur a ron tir ringota paper bag lian ang reng tak himin pe a chuak le ngal dai ani chu mo la chu engma po ka soi man lo a chan pa po chuan ke ma zok chu tingi min ron tiringot angai na ka shelo rin manala chu akal dai boxia ka za zia mai chu a chan pa chwa hnu chuan ruma ka lut lang ngala phone a chuan ka va hau rep ani la chuan I local du lo ni kha alat ti sam et chuya ka ngei reu zia chu a gift min pek chu ka han hong ve ta nge ya bek ti a chi mirror nal deuh le perfume hi min lo pe nge an ron ka lawanga lom lo hle ati lo chuan a thil min pe ka wang chuan ka lom ve le em a thil min pe kho la hi a tlom mil zok box si lawa a in siang na sangotang khamini ka birthday chang khan ni tak tak to a kanin ngai ve tu kan ina po lo leng ve zeu ngama heti lai vel hian ka u le ka nau deli an la lai ania anu nen deuh chau hian kanom thina anu hi chu atong tlem ve sia a smiling face ve vak box si lo nen hian rin mana hian anil lo to pa baka dik ta ka soi chuan anu hian min du pui lo ti a mela ka she thiam ve ve ka a chan chu rin manan zuwa in chin ti te hi a she ve tho buk nen ma se anu that ve deuh na chu a du lo thu hi voi khat ma soi ngai lo a lo len pon a nom lo pha na tur khopin om ngai lo a lo len hian zurim nam ti a lo kal hi ka lau thei to pa ma se ka hlo angin voi khat ma roi chungin a lo kal ngai lo anu nen hian zarda ka nei thei lo ve wangin ku wathlum hi a lo len a piangin a lo kenga in thlashun mel to khen a lo lut thin keila hi midang te nen kanom chuan soitur ka shelo thei sia rin wana chu ka khongai thei top zan khata lo leng ro chu anun vaimi makanga kan ei hloma kan pathum te chuan chumi zan chuan anin be ve nual lungchera rin wana nen kan thutlanga lelama anu ama ina thu a azam lu tukhi kamong hi lo khoi deuh chen in ben thlak sak ngo che khani to box si lo ka do top a ho nu in phone a inu hi chu aden e lal tu mi ani hi ati top kanui ve rengot rin mana fel ve le na em chu eng huna po hian khoyemo kalna tur ka nei hian kalo thla don che mi kalo shrai don che mi ati reng zel a boy em lai po ni se zan khat po api damdo in nom kan ja pui do na anu te nin tlai chu e don om vel to hi nia athim chan tu an in an siam lai vel ani bok nin local kher tur pon ka phut lo ma se min ngai pui mo thei to man mu in chu ta po chuan lo tla na damdo ina chuan min va thla li thlap anu te po chuan ava fil ve ti ina fak ve hiala kalum ve theilu tuk hetianga te hian ami zia hi haudeu angalang si hian a pui tlinga mi ka han ngei deuh te ka thin rim te hian ti khan te su
chu ti chuan ngai twa su min han tianga positive tak hian thil hi a thlir thiam to pani mai kalung oi lo ve deuh te hian mi thatna lai mu sak sham turin min shil thin ni khat pu enge mo kanin biak na khan kanin hnial li a chuta chuan ka fiama lesbian ka ni hi ka ngai zong der mai che katia chu engtin nge a than pa lellom omana lo shat ka shelo a status a lelrin mana chu kumli chunga ni ngai zon hun tur ngak ve ngata anin ngai zong ve a abial nu chu alo les dai sia ti hi status a lo up ani chu screenshot in rin manan min lo thona enro tiang khan min fiam to ngai su ka du mi alo ania aron ti suya keila ka lo swal thiam ve enge ka ni tak tak alum ka han ti lui tang a anin ka va han nek chak tak che o kanin nei hun chuan ka nek shep zelang che ka panching be ki ni mai ti in min vo fiama chuta chang chuan ka panching be ki ni hi min ti thin ming maksak deuh hi min phwa sakanga keipon ka phwa sak ve tho an chian ho khan zuan he ve thei to pa imperial blue ngai mai kha an in na sa china kha wang khan ib squad ni ru katia tun thlengin ib squad an la in ti pha thil nui za thlak deuh pakhat chu mercy le nicolas ate pani in ngai zong hi an ni chama thlen hian anin uis ji a akar zong te hian anin uis chin chu ke ni kha tiang khan kanin uis ve ngai si lawa kan chan nu tho din ni hian nang ni hi engtinge in anniversary ve hi aron tinula kan ni khamin lo zo ta ni chu ke ni kan lo chiang lo dun lu tu din hne na chuan rin mana va zo ro ka vati to din la chuan alo va zo tak taka rin mana po chuan alo chiang ve bik si lo ke ma min lo zot li a hei min lo zo ta engtinge ka ti don aron ti kan pani khan kan chan te sha ta kan ni tak shelo angalan kha kan du si lo kan official date tur kha kan han en let no message te kha kan highlight dun chiam ka birthday kha nyang ka ti chuan ani lo khami ma khan alum ati sia ma se ka birthday khan kan lo chuak ve zuk ngei to si a May 4 hi ti mayang ka ti ta ka chuan o ani chuan 4 ka ti don ania atia ka lo pum ve a kan anniversary atan chu mini chu kan mang ve ngal mak an in a leng tur hian min som chen thina ka hnial nge zel zan khate ro chu beidong du lawa min han som le tak ta ka chuan ka hnial ni ngang lo ka leng ta nge ka rem ti chan ber pu in pahni an nei lai hi ania kong chak zo ka an ina chuan a chung te chu anom deuh veka a thlang zo ka chuan a u nupui nei to ti anom ve thunga chumi a u ti in hnoya chuan kan pahni chawin kanom don nia ati wang khan ka rem ti ve a anu hne na dot ka soi ringot mercy te in a leng tu rangin ka in soya ka chuak ta nge rin mana hne na chuan kanin ko ta po min lo ngak su katia mercy te pi nga ka in nga tir thuai tak chuan min lo ngak thlap chuan ka han leng ta a kan pahni te chawin kan oma ma se engma thil swal kan ti lo he hi ania ama ka du ve na riau chu he tiang lama hian min nor chu soi lo ti chin tum na po nei ngai lo kan thu a kan ti mai zel fiam thu hi chuan kapong swal don chi min ti ve thin ati tak don lo ti ka chiang lu tuk hi ka nui top zel mun fala kanom ve shim hian mi pan mei chat na lamin kanom ngai lo top hi ati theya info in khoi vel shim hi kan da ro pui lo top ani mai ke ma ni kha mi fil tak ni ho si lo khan kanin ngai zon dan kha chu athiang hlim ve thlot chumi zan an ina kaleng ho chu min thla li a kanin ko thleng po chuan ka in thla tir ngam le lawa kan kom chak mong kung bul office ko ta dai chuan ding ro ka tia thu oi tak chuan ading ve mai min she thiam thei top anu hi kan pani hi chuan kan hlau dun em ringot mai ani chulai chuan a sweet ve reuh zia chu mong kung bul vel kong kha thim ve sia ka hlau kha ringa kal ro ka lo enang che atia kong pui ka thlen thleng min lo en chara a thim la ya chuan a phone in min lo en char boka kong pui ka thlen thlak vela hoile tin kanin bye chutia kanin thla zo kan in lam ka hoile chu anu hi ko ta lo ding reng mai ui min hmung em le
ti ringot chu rilru in ka inzot le ta ni ma se engma alo soi lo ruma kalut lang ngal dai khati lai vel khan Mercy nen khan kanin thural thei to pa abial pa Nicholas anin anin mu donin achung te bula kan ina liang tu rangina insoyanga ke rin mo na na kanin mu donin an ina liang angin ka insoi ve thung thin hakar dun takan ni Sunday voi khat po rin mo nan len pui min soma Mercy te nian in thural tok chuan kan leng hawa Mercy te chu bike in an in phura midang zong chu rin mo na motora kan chuang chuta kan holam chuan a thian te pahnih khan a ex lom tluangai te chungchang kha an soi zewa khatia an soi chhuak kha ke ka mel kha alo tum dewa nyang rin mo na hi chuan min she chiang ve to pa ka facial expression atang hian min she thiam vek zel ma se ke in thup lui thin chumi chumpo chuan a motor khalpa khan mirror atangin min lo chik le nga nyang chu motora ti ding top a thian pa chu a khaltira atnunga kabula chona ron thu thak rồi te hian I thin ji mem atia keila chuan enga ma ngai lo ang takin inge ka thin jim ngotang ka lo ti sam eta ka nui lui vel I thin jim mel emalum an thil sui wang khan atia chiang fashion chuan min en kura a hau e ka ti top tukver po na ka dak chuak zui dai ka ril ru te te chuan ka ngei ka shat laya lom tluangi a thlan lai kha ka hre chuak war wara ma se engatan ma ngai lo ang chuan ka tluan zak hemi nu luk hian a birthday kha lo thleng veli a June ni som pali rin manan kan picnic ang I chan lo som vela I du du atia Mercy man lo wangin pui pui ka som tanguta anu hne na chuan kan chan hau chu ai khom turangin ka insoya dot sui chuan ka chuak le ta phot kan kal don chuan kan kom chak luka rin manan min lo shwaya chuta motor ka lut kha ka han hoi thale chu anu chuan min lo thlir reng ta ni chu oi rin mo na nen chuan kanin en top kanin man dun rap ngai chalo deuh chuan kan tlan chuak ve ta phota chumi chum chuan a chan pa remra ta le pui pui te nen kan pali chau chu kan nia picnic spot lama chuan kan vakal chu alo in khar chiang ngei mai aizol angin picnic spot chu aras ve lova buklok ngai shan chi pu ani ve lo bok nen lu mana ringot china chu wangania kan kal thor spot an khar tak sia chuan len na tur kan shelowa feria kan vakal ta ringota hemi tum hian ni kha sabok sia ka thu dum pha vek kan kal don khan pui pui nen tui kan chiang pe chuang lawang thala tur chawin kan kal don nya kan ti ve a in thak na pu keng lovin in ti chelo tok khan kan kal ve kha nya alum lo tok kha kanin cheidan chuan a support lo ka ti thei to thlot lowa rin manan a boxer min hak tir ta ringot a boxer chu ka khu patling trep trepa ka zak vak pe bik lo t-shirt le boxer ka ha a Vans sticker bun chung chuan ferry bula an thing pui dora te min chol pui ani chu ama la chuan naupangi ang min te lui char char an motor te chu kan sil ta vel mai maya rin manan isil ha boxia kha khalve chinro mintia ka ve her sak ve zuk zuk anui ve na sa kan liat lam chuan anunga kan pani in kan thu a chuta chuan kanin kes ve nge chu po rei lo te atir chuan min lo fob zewa ka moi ka shungal kha angei lu tuka ka lo ti li anga ishuk le vai chuan o atia min rod fob zui le zeu second som thum po atling lawang ma se ka thiam thlot lawa ka han shu hul le ram chu min en vungvunga nang takhi chu o atia anui ta hok hok kalkonga chuan a chan pa nen zuan inan ina kan ding jing boxi kha kaning lutuka in to su ka pai don ti pa in an zumin ken tir chu tukvera pai tumin ka handa chuak cha mai chu an ui lutukha he an lo tirwal chul mai rin mana chuan paisu ka in to lawang atia ka du lawa paisak chu kala tum chal remra ta kha intir vek mai ro I pai ai chuan ati tange remra ta chu ka intir ta vek he tiang te te hian ka thu hi oi ve theilu tu he mi tlaya hian ania rocket to the moon thla kan ngai thak ho char char wherever you go te ever enough te baby blue eyes te engla ange emoni khan
ala thu pakhata sum kala thok chua kanga kala chom ve kang che ti vel kha oma ka beng bul se ta hian chu ishamo chu aron tinge ya kanui top konga kan ding jing bok nen khan kan tlai to pa anun min lo phone kala tur churen manan midang chu beng cheng su aron ti deuh thlap kan kallam rin man ne na kan chuak ral ta kher min mu si kha anu chu angai alo thalo na sa chu ni in ruwa min lo ngai dewa nyang min zot lang du dot si lo le min lo kol tut she ve thau si khan a pu te an te chu min lo kol tir chena an te bula chuan a chan pa nin khan an kala lum alo ti thil chu alo soi tlang du bik si lo mun la kan leng ti kha an she si lova ka chan te na chu ya khan min ngai miao sia chu kan le ei lok thei lo thu in chhuan lam chu ka siam rengot anuwa anu bok chuan min lo kol li a ko na ipi apple lo le ho sak pa ru min ron tia keila chuan chhuan lam siam tur ka she to si lova ka o ve tangot kan ho chuan na tlai to sia doran lo in khar vek tu kan ti ngai na she lo chu rin manan an ina apple pum khatle kan nei chu avala a hi hun sak mai ro min tia min pe tarengot rin mana de na chang chuan ka chan no chu kan han drop masale te ti tlai to tak kan ni rin mana la chuan kong kha kwal zong kher khana chan pa ka atlan tir ngara ke karil ru man mo to si ho to lo mai ro aron ti fiam thu chen le ngal remra tan he na la le mai ro kanin ru ni mai ti hian ati kwal pa thul ka lau thong lu tuk chu an chan dun chuan min ti lui kwal char a to pa chuan in ka thleng ve ram in ka valu chu van nei thak de win in leng kan lo ne ya engma anu chuan min zot ta lo rin manan apple pum khat api ta tura min hon tir po chu anu ka pengam le si lova ka e dai chu kan e tlai lu tuka dora lawin khar man vek tu ka ti ta rengot buk rin manan kan ni lai khan anu khadot ka van shil jing tak ka dot soi zong te kha a oi vek bi kher lawang ti ka sha ma se min che thiam ve em ti hi ka sha ni ni kha chu kan chan hau hayara ka kalpui chin te nin chu kan e khoma kan chan nu te ina rin mana te ve nga thau hian ania ka chan ti hau kha rin mana ne na kan chan chen min shat pui tu te ve kan nia chu mai ba ka chen kha thau hi lom tluang te nin an college kal na in ang hlom buk kha thiang thil thlen to nu a rin mana ka ni pui le thei kha an ni hau hian min mutlom lu tuk don ti ka ngai tu a ril rukam chu nin chu me ni chuan ka ka hlo ang nge in lom tluang te chu kan soi chuak ta ngei buk zak chungin rin mana nen kan ni thu ka shil hlom chuan ma kan ti lu tuka a chan pu kan bai nu a kanin byak chan le hun lai vel ka soi chuan e sin lom tluang e soi dan kha chuan rin mana nen chuan college kan kal lai te pu khan kan le in berenga loma ti sia avan mak ati tamai mak ka ti lu tuka ani mo ka ti chuan o chu mi nu dai pon a rose gold sana po kha rin manan min lo hon Bangalore tanga lo ho ina tia lum aron ti le cha chu ka thena khei ve sak ka chan te chuan min ngei wanga chu tyang min shel pu an ni kher lo lom tluang in dekhan an bula lo soi ve chin sia kan lo ni le dai box si kha ma kan ti lu tuka chu wanga chu tyang min shel pu chu an ni ke chu min do sak dai jok tho lom tluang i ai chuan ma se lom tluang i chan chen shim hi chu ren mana hian a soi po hi a soi du to lo to pa ka bula ngat phei chuan chu wangin lung oi lo thau ma ila soi chwa tum na po ka nei lo lom tluang i wanga boy shim po hi ka du to lo ani top mai chu kan e kham fel kan ho don nai hian rin mana chuan min lo bia a ka lo shwa yang che a ron tia a chunga ka thin rim em wang po ni lovin a puye te nian kan ho rwal don thawa wang khan ngai lo mai ka tia chu tia ka ti chu ama lo thin rim le dai ho nu in kanin bia a puye te ka ho puye wang chuan a lo thin rim em chumi a tong thadu lo vel chu ke ka thu sha zong nin khan ka soi lo wang ka ti reng po chu ka soi chuak ta ti kha num lo mai ro lom tluang i po i be chin renga kanin biak lai nge pon Bangalore tangin sanate i lo hun saka an soi ve kalom ka ti chia chu tunge chu soi aron ti tuar maya ui a thin hi arim lut tu ka ni chu
khát yang em a thin rim kha ka vui khat shat na nia ka lo sui kher chu ka in chir no a thin rim in lom tlangi chu message sina wa zon nga la anin biak na chu screenshot in men lo thon thlap en ro hei a ron tia lom tlangi ava message na chuan heti hian avatia u nau kanin bechin reng renga mi ngai zong ang taipin avatia lom tlangi chuan bia ngai po ka shelo alo ti dai ani chu a dot thei zia chu rin ma na chuan mi ho han tong thei zia hi Bangalore atangin sanate ka lo hun sak ang chin an lo sui ani chu ka nek dar vek hlom don alo vati lom tlangi chuan ui a hau an du soi tir mai ro hetiang boy na tla ka ni lo o ka lo hun a lom ti vel mai ro alo tia ni chu oi a han za lo zia em chu mi message min lo screenshot chu si ka vathon veli a ani chuan makati rap do thei kha ati ve thlot chople chilin rin mana chu a thin rim tul tu tenge vo inin chu ekhom na local suiro ka zot vek don tu tenge a ron ti khur to mai si ka chanu si la khan ka soiti soimya so lom tlangi arap thak ro pui si ati sa veka ka khongai ve thau si rin mana ka shil chuan a han bedu ngal mai don khan ka shabuk sia suiro tu tenge local chu a ron ti twar tu dolma Catherine ti in pakhat te chuan a sha tho ming chu a ron soi ta dia ta ka hlau lu tuk chu dot in ka chanu ming chu ka phwa chopa ka ming phwa chop chu a sha mew lo wang chuan ti ngai na a shabek lo ma se alung oi thei thlot lo lom tlangi wang shim kan boi le kha a du lo ni berin ka hria hemi zan hian api dam lo kan ja puya in hnoya anu nen kan jak tha a zandar som pani rik don to chuan min lo text run chuak te inin chaka ka kan soi chiang ang zan in thil kha a run ti ni chu ka hlau zia chu in hnoya ka riak api ka ria pui ka ti po chuan are lawang tongka in soi felang a ti chala chuan lam ka siam char ka thin rimanga lom tlangi wang bukin kanin chen kha hlau ve to pani ti ka she thiama enga ma ngai lo anga han dir vel ta ka chuan a ho ve ta rama ka thoveng hok ina aron lut le to pangti kha ka hlau em a ina thlen nu in ti han min lo tek sui mi to soi zong hi oi su kan chat na tur du tu te ve kan ni hi ti in ka pum sak thlap a thin rim le kha ka hlau to lu tuk ringot ani kan result a chhuaka bachelor kan pass chuak dun ta ve a master zum ve kha kan tuma MZU try ve kan tum mun khata dun thei kha kan tum ve to pa kan plan ve na sa top entrance form kha online na fill up tur kha nya form min fill up sak ve ro ati tak la ta chuan an in tak zo ka form te chu kan han fill up do na anu lo oma ka za ve reu zia chu ma se thade win min lo bia a thingpui te min lo lum sak thlap kanin ngai zong het ve to buk nin ama ang em in ka zak ve vak to bik lawa anu chuan ka ho nu a avan bel reu ve min lo ti nge yanyang rin muanan min shila ka zak ru chem MZU entrance petur chuan aizola kan kala ante in min kalpuya ka kal masa a chan chu kan entrance pek ni tur kha ama bik to pa rin mana chu anu aron chuk ve chau entrance chu ka pe a ka tling lo plan chu a flop chiang phot chuan rin mana ron kal ve a ani chu ka tling lo ti a shat khan atui to lo sa to pa entrance pek lo mai te kha atuma pe ve shim tura ka ti ta kla ta kha chuan a zu pe ve le a ani po chu tling lo kan tla ve ta kan plan chu flop dun chiang takani hemi entrance an pek ni hian kan thlen na in an lo lenga a chan pa nin kan chung te in ani box sia an lo leng ringot kha kalung kha oi vak lawa ka thin rima ka tum deu bur hemi ni ka ngai to le ta piang hian ka khongai ka han at zia kha ka biak dan mul te kha bial pa te biak turang po khan ka belo shim khatyang te kha ani chuan keima wangin a twar vek a chan pa la khan ka mel kha innocent hi ati lutuka amak entin ngei bum thup ati deu chen le ngala umpun rei lo kan tling lo ta ve chu a ho ma sapota ke chu aizola kala tlang ri a chan chu silonga document vel lam kan tuma
Mercy nyan thau chuan kan chuka Mercy ka zin David ta in lua kan thleng buk chuta phone call rin muan anen kanin biak te chuan Mercy chuan makati theilutuk kanin biak dan mol kha ibel pai biak dan chu ati thin swal hi min ti topa zan khat po chu silong kan la lai thau chuan kanin haule a zongi min ti ni chu ka ngai serious lem lo keipon zonga ti pop pop chang te hi ka nei ve thin tho ma se chu mi tum chu ka ngei ve shim shima voi khatile te phone hi ka daang ka tia ingam chuan handa la arun tia ka ngamalum ka tia ka da ngal mak Mercy chuan kanom dan chu makati lutuk in ngai zong kha kanang hlul lo anuwa min lo ko li a ka la du lo ri phot voi ni alo ko li nu akalak chuan tingei da tak tak arun ti le loisia a thian pa kanin biak lai abula lalom omapo chu arun beidong velutuk nangni chu in mak e pakhatin ingam chuan da la atia pakhatin kangamalom atia ada mak buka arun ti nuwa nuwa kanin ngai zon dan kha makan te theilutuk in duar hliau hliau angte in ngai thu te le in mangai thu in hlan kur dup vel te chu khoilama hi neringot mai silonga tangin kan ho a aizola ka chama chuti lai chuan aizola an lo zin thla ve li a holowin ke chu coaching kaltlang mai kha ka tuma kan college result chuak tai box si nen mundanga admission zon vel kha ka pe to lawani rin mana chu MZU atlin tak si lawa chuan achung ten Mizoram oman phal lawa a ute bula omlo chuan aswal ve sia zu in na sat le kha an hlawa aizola coaching kalkatum ti ka hanshil chuan achung te nyala aizola kha a intum ve le ringot ka chung te ka dilanga an phal thawang nang coaching I kalanga hostel khata kan tumanga zinga ka thla chenang che a hantia ke in fiam pa dewin zingdar nga te kal ka ngai do na itlin do na mi ka ti chuan o min kai thau je langa ka thla chenga ka mule zel mai do na lom atia scooty khalte ka zerti rang che ati thul ka nui top zel ama khan aizol kha tum ve to pa aswang to na cha thei hle bok coaching admission te chu ka hanla a private hostel a ka luta rin mana chu au ten aizol a hian in an lo ve a chuta chuan ala a dan tur po kha ala ti chiang lo anin aizol a du a achung ten an rim ti cha buk si lo nen khan ala ta vel mai mai a te in lua chuan ti takti hian chu ei turin min som le pikta ka ngai to ale thian khamini ka ei kher kher kha chu ka zak nge ka lo ei kher ni te ka in ti nu ma se khata khan local lovin lo leng lowila khang hun te kha eng ti ka ma kan mang dun ngai don lo chu ni sia a te chuan fa pathum an neya a palam me panau pang pani te chu fel deuh hi an ni tu a mei chenau pang kum ni vel lek tur hi an nei buk chu ka ei tange rin mana chan pa e fa po alo tel ve buk e kham chuan an phal lo chung chu ka zak ve buk nen thlengsil ka tum ve tala ka thlengsil lain rin mana chu ka bula ron kala zana riak lo ro nak tu kan picnic do na ikal ve ngal don nia a ron ti le ringota thil hi angai ul sam theisia ho ka tum chuan a te no pa chen chuan riak turin min dang hloma ni chu a chi lo ka thom no in thlak na ti angaya ka ti po chuan kan wala ang e fanen hian ani po ariak ve do na lum rin mwana na ti te tlata riak lo thei lo hian min siam ka ti mai a chan pa nen chuan ka thom no te chu an wala a chu mi zan chu ka riak ta nge ni chu an ina chuan room pa ni oma pakhat chu a te no pa room ania pakhat jog room a chuan khum pa ni hi a in tot che hian oma rin mana nu pui chuan pakhata hian ni munga pakhata hian nau pang hawan munga ati a an fa pa te pahni a soina ani chuan rin mana chu sitting room a chan pa nen hian an mudon nia ati zuya chu tiang chuan ro man na te chu an siam ve ma se a thleng lo na sa a te an han mo fel cha chu lal rin mana chu ka bula ron mu pak mai ui aw vak chi kha ni bok si lo a te po khan an shelo der top khan ka sha thosi len kan zara khum le lama mu nau pang te chuan harpo ni se min mu thei kher lawang chumi zan chuan a voi khatnan ka hnu te khoi ve nge chu po bra chana chau alunga khoi atum chu ka phal lo bur
lung oi tak chuan a khoi ve maya chu kanin ngai zon chung zonga kan kal thui ve ber ani khati lai kha ka chir zon lai kha ni boxia ka hnuti kha ala te ve bok nen akut kha hlai boxia a hum zo rap thlak le ngala ka hnuti intiat lo te kha shevek ka hnuti intiat lo kha makha ti ema angai a thalo hialin ka sha enge modik lo oma kha na nga ya pe che hnuti ala khoi thlem ti hi achiang to pa kanui ro char ma se chu mi zan chu kamu thei hlul lo darkar khachia kamu in ka sha akut lian si a rit box si kha min han kwa ti kha a shi om ka ti ka tang chung bok nen ani po kha amu hil tambik lo lu hai bur khan atu ka picnic tur chuan kan chua ka dnz ta chuta kan picnic chu ka lungoi lo le na sa ya shat lo te bula chuan ka tong tlem ve thin sia ka zak to pa khatianga an chung ko picnic na kal ve top kha ka zaka ni ani chuan khatianga ka om kha lo du lo ka chung te nen in nel ru ati bura mun danga min kal san char ani chu ka zak top tuipo ka cheng ve ngam lo a u te nau te kha ka puak sak top chuan tlai kho nuwa chuan min khongai ve tu nga nyang ka bula chuna ron kal tange nge tui cheng turin min ka wa ke ka lo lung oi viau to lo nen ka lo du le lova a nu da ya a chung te tui cheng an lo om nu ve la chau chuan ka cheng ngam ve min she thiam lo lu tu kha ka ngei to pa a nuwa pu ka sui chuak hial o in nel vat ka du wanga lum a ti ol sam le the na he tiang mai hi kan nya ti ngai na hlul lo kan ho ko nga chuan ro asur bon na anunga kan pani in kan thu a ani chu alo lian sia aban te lo sei ve buk nen min han kwa kha aban kha ka hnuti omna zon vela hian a han thleng zela ani la chuan chu advantage a lo la kong tlanin a kuta ngat tlan thak a du chuan a phakar thiam ve lutuk ro asur bon ka ra chuan kan hostel thlengin min thla a ka han rul zia mai chu na chok na ka ei top khami kan picnic nu khan maktak mai hian kanin betlem to pa min biak lo chuan biak ka tum ngai lo burbuk nin chumi kara chuan a u chia mi pa hi aizo la ron jin ve a u te nen chuan sunday ya aizo sahwana an kala hemi an kal don jana po hian kanin belova hemi ni po hian kanin belo ni leng thak buk status te po alo ne ya ka view sak veka ma se va biak kha ka she tat ka biak ngai lo lutuk wangina ma buk kha alung oi to lo reng boka chumi ni chuan ka jin te ina ka len na ka jin ai je ka ne na kan hla sak mai na hi status a ka manga nang ang lung hlu ti hla kha sei lo te second som thum po ling lawang chu rin wa na chuan lo download ta an ho ko nga chuan a lo va play tut lut ani ome a chan pa e fan chu a hnu da ya min shil kan hla sa ka lo play tuk kha a u mi pa chuan tu nge ti in na lo zo ta rin wa na chuan ka hmenga lo soya a u chuan min lo she ve mai anyang a chan chu zms a khan re lo te teacher khan a lo thok ve to book ani min she ve deu a u thau chuan khonge lian sangi chu oma ti in a lo zot li a aizola coaching ka kal thu ve lo soi chuan a u chuan chu wang chu ni mo aizola omi lo tum char ni a lo ti deu nge rin ma na chu a lo lai ve to pani ome khatiang thil e fan min shil te kha midang te tan chuan a hau viau ma na kata ni ro chuan ka sha jeng to tur ka no re phal ngai lo tur ani thung chumi hnu lok chuan aizola changina chan pa ni nan ho a an motorin dor bungra te kha an la tela chumi an ho don chuan min lo kol ro o kha atia keila khan ka lo kol le lem lo an thlen chin tak ngal pu ka zot box si lo kha in an thlen hnuwa min lo bia a alung oi to thlot lo imak ve e ka jin ho ve a min ngai to ve lo reng ka chan pa chu abial nu in a lo kola an in berenga nang ve chu i re char biak lo che chuan min biak ki tum ngai lo reng arun tia arun lung oi to lo lutuk alung oi lo hi a om hlia ka in thiam lo ve tho na chungin ka in pom du le biak thak lo a chan chu kan ni ma atang khan ka shil lok ve vek mi ba ka bem sa ngai lo ka thiam lo ania o ka ti lok veka chumi in huam vek chuan kan ni reng bok ani kha o ngai toy ngai lo ti ka shalom kan ti phei chu a ngai na kha she lo a ti ngai na she lo kha a ron nui ta rengot in ka ria
rin mana kha chu keima khan ka ti hnual jing ve thlo ta ni hemi a ho hian kan bo ruak hi a chetul tulani mai kan in bikhat khopa a thian pa lom omanen an lo in ti thiam lo dewanyang zu lo in na sa to pa ke in va bia ka tum si lo nen a lo swal to pa chu ei lo ngotin chu te chu a lo ina jip khai ngai te na lo om hiala chu po chu ka shevek ven front in wa na picture status a lo man te po chu ka mu veka engei an ti a han reply lem po chu ka nei lo heta hi chuan ka thiam lo hul hwal ti po ka sha tinge va biak ma sak mai kha ka ngam lo in ngai zong kan nia enge ka za vel mani in du tok na ka lo nga lu tuk kha ka in sir no em ringot mai ani a chung te chuan aizola om chu an phal lo tlanga Bangalore om le tur chuan an ti a adam lo bok nen khan a hnial ngam to bik lo a chung te thu oi chuan a ron chuk ta nge aizola a lo kal don zan chuan min lo bia a min thlar o leng pui thleng chuan ka chung te rwalin elet le don nia a ti a ke po chuan ka tum ve lu tuk heta hi chuan alung oi lo thu engma soin a ti lang lo pa ngai ta khan kanin bia a ke po arun kal don ti ka sha chu ka lo phur ve lu tuk ka ngai ve deuh buk nen e lo thlen hun chuan dora te kan chul langa chulna tur ka sha lum ka tia kan chulna tura ka hwal zarkot pheyami the chocolate room te kha Instagram an post te ka va screenshot a rin ma na chu ka va thon vela khatiang khan kan plan lok ve na sa kan phur don ve to lutuk ma se arun chuk chu dam thalo chung chunga aizola alo chu ka wang chuan chwa po kan chuak thei ta lo a chaw nga nga nyang chwa kha pe ngang lawa lo leng ro min tia chu mini chu ka zin thil bai pui sakin ka chua ka du chal chuan hemini po hian ka valeng thei reng ma se anin kha voi khatchia kha kala kal sia ka kal swal ka hlau ve pa bok nen khan chuan lam fa sha te kha ka siama ka kal talawa chu ta chuan alung ni vak tu lo adam chalo nen khan aril ru te kha ano vek tu in ka sha keila kha hemini tuk le kha a flight te mukalo tia khai mi tuk cha zo kha lo ni chu ni in chu mi zan chuan min lo bia a nak tuk chu min thla thei do nem a ron ti tamai nak tuk le mo ka ti wang khan ka lo in jing lo na sa si kalpui turpo tu ma ka lo in som lok si lo keima chawin han kalila let le lama achung te bula keima chawa han ho kha ka jak ve to si nen ui e kalni tur ka hai chiang lutuk nak tuk le a emo ka tia ka han ti chu a thin rim ta vin fashan hian do soisu i kalpe lo wangin chhuan lami siam ani kha a ron ti ta thot ka thu soi reng kha oi tu lo a thin rim to lutuk ama a adam lo laya status ani po engtin ma ka va belo te kha aron soi chuak ta min kher thot lo ibial pa kanya ka dam that lo pon engei an ti poi tum lo min tia aron soi chuak ta pup mai ka in thiam lo lutuk chu nial po ka nial ngam lo ka in pom thlap a thin rim viau nu po chuan min ngai lutuk kha kal tur khan min du lutuka i du chuan zinga lo tho mala ka lo lam ti rang chi alla ron ti hrama ma se keima a han zuya let le lama ma ni a ka ho tur kha ka ngai ngam thlot lawa ka nial le ta ka lo va han nep tak lung oi lo tak chuan a kal ta a Bangalore thlenga kanin bikhat tula achang chuan zana rei tak hanin biak te po kan la nei ve thin tho ma se thil kha adik thei tak to lo distance hi ka lo te thei lo ti hi ka in sha chwa pha bok ma se rin mana khan kan ni don khan ke chuan ka then don lo che i thei to lo huna nangman min then top don nia ati sa veka kanin kara chat em lai pun min thena tum ngai lo ka then hun kha kanin then hun chu ni mai engtin nge khati lai vel khan kan kha ka she thiam lo kanin beregu lo to pa ni mai khatianga je nei lo to ka kanom kha kaninga ka chen ta nge ma se khata kanin chen ve kha chu in chen ve zeu anglek kha ani hostel atangin ka chuaka ka channu in lo a ka in sona chulai vel chuan zan khat chu ka channu ne na kan bazar ho hi min lo ko la bas kan chuan lai na nia ka cherenga ka la du lo luya in kan thlen nu da ya chuan ka han ko le tinge phone ni lak lawa a ron ti du ari ka lo shilawa ti in dot mulum top chu ka shila a oi lo ro puya a ron thin rim rap thak
đốt suy lâu mấy rồi y là đủ lâu lùi nhỉ kha hẳn là đủ lâu lùi lẽ na ti in mình run hao ta ship pa anu a ti khan kan ni le ishamo arun ti le ringot buk a zak lo buk sia e khatiang te top khan kan ni chu ani ve le nge ya ma se kan mu mal le thei to thlot lo coaching course ka zawa aizola changin ka ho a ka ho nuwa kanom dan chu ka ngai to ave na sa to pa kan ko malo tam ve tial tiala malam hun ka han ngai to a kan pa ni hi chuan angai na kan om thlot lo khan ka hria a kan pui tling lo dun bok si nin ti chuan zan khat chu pui tling takin kanin beta a kanin chen chiang tange nge a han pom lo don dona ma se kanin kar kha kan she chiang dun ema kan mu mal lo em a ke man ka zir lo bok si nin lung oi lo deuh chung khan apom ve taringot khan ya ka chen miao chuan ti ngai na shabik lo ani ber ma se official taka kanin chen nu po chuan min ron biak zeu zeu hi chu ala ching tho call ten message ten anu fe a zan kha chu renew kha min lo som le tange nge in ti pui tling taka ka han soi kwal ve dek tek kha angai theilo a thin chhiat zia chu i du le du lo soi chang ro kha tianga soi kwal vel do lo khan min ron ti shep oi renew min som te te a min vin le waka min do pe to bek lo wanyang ka ti to khai mi trum kha chuan ke ma kha en ti pui tlen ram ram kha ka tum ve a chiang takin ngai to ro kanin ngai zon lai pon chan kan ni lai nen engma dang lam lo chan ang cha chin kanom tho mi in ngai zo ngang hi kan ni ve lo ka la ka e ngai thale lu tuka keila mi biak ma sak le ti ma sak ka thiam bok si lo engma hi adik thei lo ka thei to lo ka ti ta thlot ani reng boka kan ni lai khan chananga kanom lai nen khan engma danglam na lo kanin biak dana ti khan kan chan te makti hial kan thlo fowa kanin mu ve pon pe chale mi pa in hip ton na angkha kan nei ve lo ka ti top mai kan pa ni khan chan in kom ngei lo tuk he kan ne ringot chu chu ka du khob lo ani po hian adu khob lo ti ka she chiang ama hi a in she thiam lo mai zo ka ni chu ta chuan min han nyal deu ma se kanin kar kha a she chiang in a she thiam ve em thawa ba ka min ti lui thei to don lo ti kha chiang ve bok nin khan apom ve ta tak tak ti khan kanin chen fil ta tak tak ka aizola master chunzom turin ka chukle a khatia ka chukle kha ka chanu ka zin benjamina ben le ranien ka chanu kaltlangin kanin bevi a chuti level po chuan rinwana chuan adu hun min lo la kol hi ala chinga kalak om thau ma se kalak lo kha tam to zuk a chan chu bialnu anei anti thom kha ka sia a ka sia tir chuan karil ru pu ana ve deu ma se na lo ang taka om kha ka tuma ngai ven lo lui kha ka tum top ni kha chu ka chanu pui hian min lo bia a birthday ya rin mana nian chuan an lo va in mu ni ome rin mana chu Bangalore changin chu ti lai chuan alo ho nyang chu ka chung chang kha an lo suya nyang rin manan pui ne na chuan lian sangi chu mi pa thadeu nen in ngai zong ro se a phulom a lo ti ni ome chu tianga han ti kher na chan po chu hemi malok hian silunga ka roommate Rebekin a bial pa ti in lo a chu e puya min soma khami chu kan e kan ho lama chan pa in min tha tur bai ka kalon tur kha Rebekin tha lo la a kan chan ho group bi ka alo po sa chu ludi hian status a rin mana mo tur che che na lo manga bial nu anei ti kan sha ta wang khan alo ti lui ve a chu rin mana chuan alo mu tange ya aizola bial paneya khan min lo ngai tamma kan yang chu khatia mi ba thadeu tong ro se a phulom alo ti kherna chan po kha ani ngai ka ring ma se kha chong kam kha ka hotop ke chuan khatia nga mi padang min han non ve lo khan ama kha enga tinge in siam thada tu mai lo ka ti vetlat tinge bial no ti anei thot Bangalore a chukle te khan zu in na salu tuka tinge mi padang tong tura min du lai khan ama kha thada tum mya lo dikta ka soi chuan du lowila khang zong kan bai nu khan ka ni pui le top lawang ka du ve e masin mual phau hwam le mi makti po hwamina sin ka ngai zon ve le ni khang de khatinge min sha sak ve lo reng kalung kha oi lo ve thlot chumi nu pon bial nu nei reng chung chuan min lo ko le nol hi ala chinga ma se khata chang khan min lo kol pon lak po ka lo la pe tu lo
karil ru kha aliat ve to lutuka ben anian chuan kanin benasa ve tial ti ala ma se zeb lawa chuan ka tui hlul lo rin muan anian ka khai khen lo thei lawa ben anian ka han khai khen chan chuan engke ma rin muan na buk rit veka chu chuan min ti ha ben a chu atong dan ti hi ka ngai na lo rin muan hne na kha chuan engpo suila mi kha apom to pa kani na ang khan ka lang theya ma se ben hne na chuan ani ve lo ka hla du zong ka sui te hian me chia in khat yang ngai thlak te chu a ti da yanga ka zak thei lu tuk rin muan anian kha chuan kan ngai na zong te khain ang em em a engke ma kanin thurwala engla pu kan ngai thlatlang vek thei ma se benala ka chuan ka music du zong te le kani na zong zong te hi kani na lo anga kalan kha angai thin anuwa phei chuan ngai zong ang tai pa in bia kha ka thei to hlul lawa ka friend zone ta ringot khata chang khan mi pa bia ke mo ngai zong nei po ka pe tu lo rin ma na pu are tul tula achang chuan ka ngai ve thin lamin recommend ho ka ngai thak thin phei hi chuan ka ngai ngoi ngoi zel a status si ka mo ve vek zela ma se ahma ang thawin ka bengai lo third semester kan exam zo in kan chul re don wangin ka ho a chuti lai chuan rinwan na chu Bangalore atangin a ho na re tu zu in na selu tuka a zir lai pu zir zo lovin a ron ho ti thom kha ka sha ina thakhat don chep ka to ti a hian zan khat chu in hnoya ka ria lai in rinwan na chuan zandar som pani do na hian min lo ko la ka lo reject mak ingi a shat ni ama kha chuan min ron ko la ka reject chuan min ron kol nun ngai lo tluka ni ma se chumi tum chuan voi ni la hi aron kol nu na ka reject zui ve ve biak kha ka pe lo ka lo van a ta ke o ti chuan khamizan min ron biak ka tuma changa ni ni na jing cha hian magdewin jingdar nga lia chan ve ve la ka chang har hlula kan ina chang hian vengpui information pan hi a sha the to pa ka khum hi tukver bula umbok nin khami tuk berkher kha tinge po ka shelo information mai ka richa kha ka har ngal hlula har wang tak po ka ni ngai mi alawa chumi jing berkher chu ka har hlula ni chu maklu tuk tak mai hian rinwana ani rin na kha ka nei ngal ringot buk ka dan kha ka she thiam lo ka thu chuak hlula chiang to kin ka ngai tha a ani chiang khan ka she ta chuti lai chuan ka phone a message alo thlenga lalom o ma hian min lo shil nga la rinwana boral khai sha em alo ti ta ring tho si khan ama nge ya ni ti ka han sha chu min chhong lu tuk tak zet mak ka ti lu tuka nimin mai po khan an leng chuak tho sia ka ti makhi ka ti lu tuk ringot chu aya magzok chu ala a thi dan mul chu an in hnuaya in ok hlumin an pu ni chu engtin nge rin manan chu tianga ti thei ka she thiam lo thil positive zong hlir angai tua thin tura min shil tu kha ama hi nya sin engtin nge chu tiang chu ti thei ka she thiam hlul lo tun thleng pun ka la she thiam chuang lo mi te suidan chuan damdoya rui swala niang an tia chen khatin achung te ni an in ti thiam lo ti anom buk a chan chu kata na poimo ber lo khovela a ve tu lo jok chu ani poimo chu a boral thu ka han sha chu in sir na hian ka khat a heti don wanga niang manjan luka min lo bia ka tum kha te ka ti a tinge ka lo reject kher alaka khan ka in thiam lo ngoi ngoi khamizana akol ka reject chau pu ani lo akol ka lak pe lo kha tam lu tuk ringot tinge khatianga ka lo ti tinge ka lo ti khongai thak em kan in ngai zon la ya ka biak thin dan te adam lo lai pu a biak ka tum ngai lo zia te azin pu a chan chen ka zo ngai lo zia te le ka ti nwal ngun zia mul mai te chu ka she chuak mul mula ka tot up thei nasa ta ka cha vak mai hi ka cha ka ma se cha vak chu soi lo ka mit tui tla tur po hi a lo wanyang ti tur khopina hul si atana mit tui sen tangyal po kha katan kha na haranyang ka she thiam lo tinge rin mana laka khan ke hi ka har sat em mai le thil ka ngai twa kwala ani kho a lai ke aizol ka lo lai te khan a chan pa e fakha ka chan nu nen ti pui ka tum velu tu kha zana te kan leng chhuak hawa e fa chuan KFC te min lei saka
khang zong zong rin mana ka han shil te khan atong thadu lo reng renga keila khan a chan pa nya soimoi lawa po khan ka lo da lem lova ma se ka han ngai to le thian tu mi pa in nge an bial nu te zana mi pa in chwa pui sela ril ru nuamin omang a chan pa po ni ma se angai dana ni vak lo ti te kha atong thadu lo dana chang khan ka she thiam ta veka ka ngai mo du lo lui ani kha nga tinge karil ru hian thil kha lo don toi thei em le keima awang khan aril ru kha alo wa shi om thin don tak ti te ka ngai tu a rin muana katana mi hlutop khok chu keima ngei khan chuan lam fasha te siamin kanuna changin ka kaltir chiang thlota beidong tak khan ka siam ani top mai kanin ngai zon lai te kha chuan zu te kha in tlem to pa mun khata omila kho khata chate te in kan lani ang ti te ka ngai twa thul thil chul to lo hlir chu ka ngai twa kwala in thiam lo na hlirin ka khat aboral ni chu ka zirla ya online na test tur poi mo deu ka nei awangin arwang po chu ka han thla ve thei lo a top thlengin rin mona chu ka ti beidong thak ani chu mi sharang chung chuan a thlan tangyal po hi kala mu lo ka han mak zia chu dik tak chuan ka kal ngam hlul lo ani enge ka hlo ber po ka she lo ma se ka kal ngam thlot lo ani ber chu wang chu em mo ni don ni a thlarau hi alung oi lo ti hi ani ka ringa ka mu manga ka mu thin ka mu chang chuan min be ngai lo a tong mang ngai lo reng kalaka khan alung oi lo thlot ani ka ring aboral no dai Christmas donin ZMS sa kan class hawin kan han rala chu an ina ka kalli ma sak ber na ani anu in min han mu chu aril ru kha an thara min ron ko a han chapta chu rin mona tan ka mit tui ka khapper ve ta sak anu chap roi chuan ngai na pu min sha tir lo ka tot upa ka thin zon vel hi ana vong buk anu chuan rin mona puan don te chu min lo pe zuya shi hi ka ti em a ka zak em buk si ai zola a u te in lua ti khan min lo la she ve renga an nau te thling khan kalung kha an ti ngoi rap chuak vak lo tur khan ka in sum na sa ani chuta rin mona te na changa ka ho chu in kalu chia ruma kalu ta baju ma ka in kal khuma tep ka ona rin mona thanan ti ni om takin na sa takin ka tap chuak homa ka thol deu hokin ka sheli ngal kumaliama rin mona boral nu chuan mi pa reng hi ka be serious thei tu lo ngai zong nei po hi ka pe tu lo enge mo hlekin rin mona ka she chuak ngal zela chong ka ma te min dil dana te ka rin lo dan dewa chong ka man lo nei te hian rin mona nen ka te khin lo thei to si lova rin mona kha chuan te hian ati ngai lo wasin le ka ti zel to a ing tianga ka oma du da ta ka chong kam ka man chang te khan rin mona kha chuan min pom hlom top kha ani bera kha wang khan midang ngai zon hi chu katan chuan a har sa thlot a lo nu hian katan a lo hlut ziamol mai hi ka she chhuaka kala she chhun zom zel don chu ani ber hi ma se maktak main tun nai lok hian mi pa pakhat beidong du reng lo hi katung vele no la chu pa chu rin mona ai pu in ala do thei vele chong PUBG kan khel hawa changa in sha kan ni a kanin rual cha buk army a lu atuma chu tianga exam ma chon tuma in bal sai mek chu ani chu pa ka byak vele na chan pu enge moti takin rin mona ne na in an na la yan nei ka ti a an jong kam man dan vela le min do thei dana te hian ma se chung te chuan rin mona men ngai zwal tir zuk thin rin mona chu he khu vela hian to lova ma se ama kha midanga mu tumin kala zong ngat buk si rin mona ka ngai em awangin he pa po hi ka bi mai ni hian ka in sha a chu tianga rem changa man mai chu ka du ani bik lo ka nol jing lutuk ma se a beidong du miau si lo abula chuan ngai zong ka nei pe lo helam hi chu soito su te ka ti ngoi ya ani chuan ole i pe huna kan ni don ya ka ngak thei chi alum min ti dam thlap thin amak zuk kami pa byak chen te hi ka phu lo hlom ngoi keila chuan i shelawani kha mi pa hi mo ka du mai ngai lo ka bial pa hlui nen po kumli kanin byak nu a kan ni thei chok ka ti deu bul po in ani la chuan
ni chuan kumeng zat nge kanin biakang a han ti ngal ringota chu tiang mi pa chu ani ma se rin mana bula ka in hon ang kha chuan tu bula ma ka in hon thei to pu ka ring lo nakin hun chu ka soi thei lova nakina chuan he pa po hi kalangai zong ve thei mial ma na ka be sei ma se tuna re hi chuan ka thin lunga rin mana bak alian thei tak tak to si lova he ti hian a top thlingin ko omangem ti zo na chu ni tinin kala in zot fo thina ni hi a top ta